December ni somni le pahni isu top ni hian kan thian pa Victoran SVR clothing nei tu pain agar hit dan turchun Magdalene guitarist kha khan an dora thil zorte an du zat an phal zat le turin atia mi pui te hena a hil a tin a leina tur nei lo pon in thafung loin a thlona an lak turin atia ni so to son kina mai deu hleka ron lang an borna sa khop mai so SVR kal femi ege kha ti sa tami ilom mem long khop mai Victor kal ilom mem lome ege lei I hak lei pokhami kha ta kung si to khmo ga chin chalna me ke kormo khmo galu focus chin chalna me ifa patan mo chalna me adro chalna me ti chakop me dro mas mang de nom de mang donio ithang nalem ithang nal bokem nal de thoe khmo khalo lop pa kha alo khop me dro Victor chu ti chakop ti chakop me nom de mang ro Christmas an tam ngang mai hai Victor te ni hai anin nuaya hian kong ana hianin ain huan tilan chen an huai ning chu kong ana hianin dora neya an tam khop mai mi chutga alo mum khop mai ati chatak tak ni Victor mo so chalai nu pangdeu te nu te pa te tle mo palam pangdeu te po ka pu ni sina thla ga lo la ta lowa ati chakhop mai Victor hi a do hi tle mina ate te uleka sol ma tui khurlu pelin anin tlara solai so tui khurlu nia atlanga son oma chuan lahi ador nia dor chungi teng reng khopa ki cho pani belvel nia dor chungi chuan hetian narase ni tar thikop mai ti thakop mai an chang vek angem o pakhat thian pakhat chu lata sela te lo ti veila lo du thu te lo samila an chang vek se ka du pui sia Victor hi tinge kha tiang kha ro man na si man ka te lo a stock in a dai chuan a pui lo a stock hi na dai lowang ti hi ka hlau pui lo ka chang vek se ka du ni a lowang thi no pang te pok hi am te nia ti hi class 2 vel 0 10 ni kimole hi nau kuate ne nau kuate ku palam pang de fa nei te po an ni hlom ti chatak tak ni Victor hi a dor su khi jon lut lo meng a tai te mai ai tin nge a ti don an thang vel nge nia tin helai ka lo chu lo tik du pol hin owang em o ti thilom the nia a soi tel te la ma se tik pong hai chu lo free tho ni paisa nei lo chen paisa nei lo ko na poi lo free tho nia tik khan pa kha ngai lo ru khan pa pong ngai lo ni paisa nei chuan an thalang za tek turatia an nei ngang lo po a free an la thei don ni he ti lo mom kho mai ti lo mom takani naron thlen bel zel hei naron thlen bel zel le ga ga du tok tinga chu hei tuna hian atlang au me ka ni Victor ti chuanin ni chi na ka soyang deuh kha ni chi na ka soyang deuh kha an lo o mani mel atlang au dana hian hei han thik ang deuh tai pang chi khan lo o mani mela hei ta hi an lein tlar chu maya dar kar fe
an sem chuk to ni stock khian ala dai tura ngai la a in chan sem long ti hi a in chan dai long ti hi a hlom khop maya pakhat khian pakhat item khat kan ti don nge kor pakhatamo ke kor pakhatamo zel lata sela ti khanin sem dam e bil thi kan ti kha aum theyanga ani lowa duam deu lak nem tak lo tum advantage so la rem chan na kan ti don nge tiang hi chu tiang lo la tam deu lo lak tum te kha anom ti hi hloma chuan Victoria soyangin ani ngang lo chuan a free na la theya tin puisa somhi khatlek ko kha petur nom chuan pek thei thowa cheng sa po san hi po lai po hi atupa ne ni nge tu nge fa pa kan ti so ka an lom mel khop maya he tiang nei lo tak hi mel an reng me po hin an om chau ni chuti lai chuan duam tak te po an om arin oma ani pathum te mo midang ngai tu lek lowa la chuk tum te pon om arin om ani chu hu ga lut ve chi lowa so Victoria su so to mi Sonia ti chafo mai aron su so kan so a chung so lum ve view me thini Victoria ni hi an building ani ti chafop mai ole kan soi belle du chu Christian ten kan hun pui Christmas kan lo thleng do na mizo te phei hi chu Christian vek kan nia chuda chuanin vai hi chuan puza hianin thil an discount chu tlom te in thil le tur te an siam thina chu ke ni mizo te pon Christian te po hian kan zuk le thina kan ti teng kan zuk han ti la vai rama te kan zuk le Mizoram tuna po Mizoram thleng te pon kan le thei to in om mun atang te pon online ten kan le thei to thil an ti tloma are thei ber pon an le phak turang khan an ti thina amar chu mizo te hianin kan hun pui lo thleng tura hian kan thei pato pa maximum profit ai po a profit a hlep thok an ti don mi khati kha lakhi kan tum thina nei kan tum thin amo chu ti turin thil man hi kan ti to thina chu a thalo hle maya chu wangin kan sumdong khote po hian an hlep claim jok dewin thil te han zur da sela a thadon hle mai ka tia hlep nei lo to pa han ti chu thil ni theilo ni anga ani lo pon kan lo hlep claim de hlek ani point lo in hrethiamila ti te ang kan thei anga tlomin han siam ta ila kan thil zor te hi tikhan midang ta namal somna an leidon tho Christmas ania Christmas tan an fa ten tu te tan te an leidon tho ti ang ril rupu mut kan ne mu chu ti tur khopin thil man te hi to thina phailama a ret te hi kan hret chin te po hi Mizoram to min kan anti thina hi atiklo hle meya chuwan chuan claimin anti to an chiar to ti kha adiklo hanti maila an mani thunia du za chun chiar thia mer chu alu tukang deuh te hi chu a om vea he hun puya hian midang te ta namal somna ni thei turin kan sumdong mi te pon claima hlep chhedeu pon hlep claim jok pon han thal thin sela alom hle a mir the tak tan te po hian mal somna an lo ni thei do na kan lo ni thei do na chu a Christian hle ani ti kha lo hreta ila a thom in zain Christmas manum che ule